Jayme close Tlerukum som pathum mi ni in July ni som pathum sangni panga khan Wisconsin USA ya alo pianga unau pian puya nei lova apa hi James close ni in kumsum nga paruk mi ni sport lama tuin Jayme po sport lam ti mu in atui pui hlebok Jayme nu hi Dennis close ania kumsum li paruk mi ani thlaile pangpar kwan sam te hi no ma ti thei leya midang te ta na in pe zau tak mi ania a chen le rwal le an laina nai ten har sat na an to in a na kal chul tha kopin ani len pui mai chin Jayme hi an fanei chun alo ni le zel nen a mangai na a chilani ber mai Facebook a de thlingin a fanu a mangai zeli a chuan zia atar lang chin Jayme nu le pa hi an na thona factory achangi intong ni in sangni pathum khan in nein anin nei kumni na sangni panga a Jayme an neya anwi vulai pakhat nen chung ko pa ngai le hlim tak ni in Beron Wisconsin America an chengani mase October ni sompanga sangni sompria janla ya chuan khovel chunga siam that thei to lo turle kaukir thei to lo tur thil Rapthlak tak close Chhungkaw chuan a thlengta janlai dar sompani le mini somnga pathum bor vela chuan 911 chuan close Chhungkaw chena achang chang khol an dunga mase tu chung ma sha tur omlovin an ngoi le hlau si nima sela kholan don na achang chuan au thom le cherry chu a sha theya reilo te a khol chu atop le tamak mai 911 lama khol lo dong song tu chuan an khol le chuan Jayme nu Dennis voicemail a atlang dai zel si film khur thola ti in kholan don na number chu chuin minute li chung lekin police chu Jayme te in an thlenga kongka chu tlo hon ni om takin alo in hong huawa in chung an han lu chuan chhuata chuan James le Dennis te rang chu alo let reng mai selaya ka hluman ni ma se thil mak tak chu tlero kum som pathum mi Jayme close chu mu tur om ve ta tlat law police te chuan in thana a thlen lain Jayme chu a ve nge en ringa a se himna turin a biro ani lo chuan tol thatu chuan a rubaw nge ni in an ngai khetlat ani Jayme te in chu police te chuan an han chui chiang niala in thana manrua le selai mu tur reng reng a omlova tol thatu nu ma a fingerprint a ki thla le a DNA tak ngel po mu tur omlo chuti ani chuan tol thana chu ro man lok sa le film khur taka in be na a police te chuan an ngai ngetlat bokani tol tha tuk le ani ni na chuan police te chuan Jayme bauthung changa thuthar tam tak mi pui hne na changan donga Jayme chu Miami gas station a an mu thute an reporta a chenin mi pa pani kum upave to lampang nen karduma an mu thute an report boka Miami to Jayme te chena Beron a chang darkar somni pangatla na niya police ten an han chui chen chuan thubel chian doleng ma sha tan nei law about to ka darkar somni panga chunga Miami gas station a thlen man chu arin omlo reng ani police te chuan Jayme te chen om hnai le an chung te chu khami jang khan thoman shat le shat lawan han zota thom chuan shingeya selai pok po zan lai dar som pani le achan via an shia a ma se an chena borvela chuan sapel turam wak an kalfawa wangin sapel tu in a sapela karia an lo ngaya ngai chat launa an nei lo ni in an soi police te chuan ni tina thuthar lo lut khom chu an han chui chiang zela ma se bel chen tlak tak pakhat ma an mulo ti chuan Jayme bo achangani thumna October ni somparia chuan mi zale ti chu Jayme zong tur in ratin kongdung le avela ti chuan Jayme chu an rin zon le tangota ma se chu chuan kongrau asutam lo hle Jayme zon ani achangani lina October ni somni pani chuan police te chuan kar pani rin hlel om tak in thana thlen zana CCTV in Jayme ti in bul hnaya alak fu thuan ti chuak ta hlau mai chungkar pani chu Dodge Challenger asen le serthum rong in bol le Acura MDX dum ani lo chuan Ford H dum ani thu an soi buka October ni somni pathuma chuan mi puilam achangin an karin hlel ni om tak an mu thu report tam tak alut le ta rui rui mai ma se hei po hian ma son na kong khat po ako mu lawani atu ka chuan police te chuan Jayme omna chin information bel chian dol pe thei hne na US dollar sing ni sanga an pek tur thodi chuak le in ani ni nuwa phei chuan dollar somnga in lo man chu an san le ani October ni somni pasari chuan police te chuan mason na chetean muta kal jengki alexu jing lamdar nia Jayme ti ina luru ka tuma wanga manania police te hian Jayme emo poi khoi tu alo let le tak hlovin ti in Jayme ti ina chuan motion activated camera an lo da ro reng hi alo nia ma se
kal chu zona an han zo chuan Jayme te in ruk tura kal ani thu asoya mase maktak main thil hlu le poisa ru tura kal alo ne reng lo atum tak chu Jayme kor ching pani le aki kor te chen khat ani dai mai police chuan makan ti in engwanga Jayme kor le ki kor te chu ruk tum nge ani an han zo chuan kal chuan tunge chu tiang mai phalang baka Jayme ke kor te size ka she cha ka ti in a changa an bei sei lo takin Jayme nu le pa thina le Jayme bau chung chang nen in kung kaina anei tlat lo ma se kal chu mi ina alu ru ka wangin a phu tok shemna pek ani ta thawani poi khoitu man ani theisi lawa chuan mitam tak chuan Jayme chu anu le pa thina en nam hnoi ve ani te an ring ta hiala arukin ngai zonga neyanga chu angai zong nen chuan anu le pa an that ani ang ti tok la bang lo mase police te chuan Jayme social networking site a diaries le a chante ka achang Jayme le mi pa han me bel turanom lo thuan soi mi puin an rin thu an soi bak thu thar sha tura omlo Jayme omna chin shat lo chuan thani lai chualiam ta ti chuan January sang ni som pokwa aronin her chwa chuan he thalak hi Jayme close le a bel pa ni a chal mi tu ti shat lo ten online kaltlangin an thedar thawak maya mase hei po Jayme thalak nen han khai khinin thubel chan do lo mai ani le ta ani January ni som sang ni som pakwa chan thulom om tak sha tura om ta Jayme close to dama mu ani ta hlau mai an cheni ina changadar kar khat kal lok mu ania Jayme chuan nu pakhat ui kai lai chu apui na ngenin police a khol ngei angai thule a phone man sak adil thu asoya Jayme chu a cherina bal hleya phekhok lian tak a phekhok ne lauti sha tak abun thu chunu chuan a soibok phone alo ken rem chan mai lo awangin Jayme chu mi in rem changa du puin police a khol sakta ni ina soi chumi ina chuan minute somni velan oma police ma shwai tura an thlen ma chu chole tuian pek reng anar fi thachakani damdoi in pan pui ngal ni in check up ngal ania vane thak takin a shisel na chu apa ngai hleya Jayme chu ke ina ma rubau tu chena remote cabin an ti mai achang chona tan chwaka Jayme chuan ama rubau tu melan dan le ni dan te chu police te ashila ashil achanga minute ko chung lekin Jayme rubau tu ni om angtak kumsom ni pakhata upa Jack Thomas Peterson chu an manta ani nanei lawaniya criminal records pakhat ma ala nei lo bok Jayme chuan anu le pa tha an ni zana thil thleng chu police te asha tang anga shila amu hil tuilai chu zan lai dar som pani le mi som ni vela an wi bauri chuan ati hara arum tuk ver achanga abi thak chuan mi pa pakhat anin kota a car park car achanga alo chhuak lai chu amua ti chuan anu le pa te room lampanin anu le pa te chu akai thauta ani Jayme pa James Close chuan engthil nge thleng ti sha tumin an kong kalam chu apana an kong khar hi glass ania pon lam chu amu tlang thei ani ta chuan James chuan mi pakhat selai keng ani lampana akal chu amhuwa Jayme nu Dennis ne na chuan Jayme chu shwaya bedroom a inkal khumwat tur chuan a shila ashil ang chuan Dennis chuan Jayme chu bedroom a chuan biruk puin an shower panzar phena chuan a biruk puita ani Dennis chuan afanu chu a thlabar hlawin anunga chang chuan ngetakin akwang ko a chumi pa chuan 911 a call boka Dennis chuan pon lama au thom le chong thoma sha ta wangin 911 a call po chuan a chong ngam lo salary chuan a thun zuma ti chuan miswal chuan bedroom chu pot hongin shower dai dan na puan chu a pot thla chhuaya chu miswal chu adum vekina in thuama kutkor abuna ski marks awa boka Dennis to 911 a call na ti top turina shila awa chang chuan mi pa ani Dennis to black tape pe in a fanuka chu tuam phui sak turina tia ma se Dennis chuan tape chu a kheu phel thei melo awangin chupa chuan Jayme chu aka mai ni lo a mai zong nen chuan atuam kwal ta vekani Jayme chu cham thovin bedroom kong kharlama chuan a the pheilo pa ti chuan Jayme ma zon taka chu Dennis chu alua akap zuita ani Jayme kut chu hnung khirina chon saka chu mai ne lovin a kerek pani chu a phwar khom sak boka ti chuan Jayme chu pona apa ruang kalpelin hnuk chuak ta ani Jayme chu ama akar hnunga lu turina ti zeta ma se ake a phwar khom sak ti shi chuakin dimlo takin kar hnunga chuan a hno lu ta ani minute relo te hnuwa chuan Jayme chuan police siren ri a shezuya ma se alo tlai to mama ani
miswal chuan Jayme chu atlan chhuah pui man cha si Jayme chuan an tlan chung chu darkar ni zen zone ani thu le chumi hnu chuan thingtam tak le vurina hwal vel ina chuan a hruaya a che ni in ani thu a shil ni in a soi ti chuan pindan kalpo na in chung dunga chuan da in hunrei lo de chung ta chuan turin Jayme chu a shila chumi chung chuan a phorna tape zongjong chu a phel saka arum lam ko mu in Jayme chu a thomno hak zongjong phel turin a shilta ani Jayme thomno de chu beka khung khomin evidence som thayang zongjong chu ada bautur thu Jayme a shil nge nge a ni somret paret lai chu ina chuan ma Rukbo tu nen chuan anom ta ani Jayme chu pindan te takte a khung ania Rukbo tu Jake ina a umlai ero chuan chauka le chut khom na pindana te po a ve phal sakani Jake chuan a chungte le chante in lenga nei lai chuan Jayme chu a pindan te takte a chuan a khunga chanpui dila thombeng cheng asiama orol cho a awei chuan a chunga thil tharau tak ati tur thu ina vo china anun ron zale anu le pa a tha sakta na chang mihlo tak ani awang chuan Jayme chuan a thu chu a zom lo ngam lo enge muthil chul wanga Jake chuan ina chwa sana ngai chang chuan Jayme chu khum hnoya amutir china chu mai du tok lovin thil enge mo che son thei chu Jayme da hwalin chu thil chu a na ngaya a lo chuan Jayme chuan tlan chwa atumani ti a she thei dona chu tiang thil ti atumani chuan achunga thil Rapthlak tak a thlen tir tur thu ina vo china chu thil Rapthlak tak chu eng thil change ani ti ero asoitel lo enge mo wanga Jayme in ti thin rim pal chuan anunga shui emo molin emo hlap china in lenga nei lai chuan Jayme omna a chuan radio a on dei zela Jayme khu emo a ha chiauri emo ruma janga chwalo na ni khumhnoya chuan rei tak taka tir fowa darkar sompani laya chang te po a Christmas orlok ni chuan a len chwa sana Jayme chu khumhnoya chole tuitel lovin darkar sompani chunga da ani zunram athiar du ani po in a ho ma chulo in sum turle zunalo che emo chutiang wanga a thomhnu ati hu ani chuan adim doi lo tur thu ina vo hial ani Jayme kha mipat mei chat na hoizonga ngai sakle khoi chat ani le nilo police report a sha turo omlo awangin chutiang lam hoizong chu achunga a thlen le thlen lo shat ani lo ani January ni som sanghi som pakwa chuan Jake chuan darkaruk chung vel ina changa a chwa san tur thu ashila ati dan chinang bokin khumhnoya chuan lutir le in thil che son thei chu ada hwale ta a Jayme chuan a hwai sina zongjong song khomin ama hwal tu chu anem sona vura sura wangin Jake phekhok chu abuna aman mo luata phekhok po chu ani lo zongin a bun nge nge a thei to pin a tlana reipo kalpa ngaya kalma chuan nupakhat uikai jin ti mingpu atok ta ani police ten Jake Peterson an man hun lai kha Jayme zonga alo tlan kwa lai tak ani nge nge Jake chu police te chuan an koma na anei lo awang chuan Jayme nen chuan ina anom dun hnem hlea chante chu nei ve bok ma se har satna ato changa atana omle in petak tak anom lo ni ina soya Jayme no le pa chu a shat ngai po an ni lova a thanu khan niu sa an minga sheve chawani Jayme aruk bawzan kha avoi khat ruk baw tumna alo ni lo top mai Jayme le achung tinen khan social media le ashinga shana in shat na an nei lawa ma se Jake chuan chum khat Jayme school basa alon lai chu amua Jayme chu abitum ngal mya mai ani Rukbo tum voi khatna chuan Jayme chuan chiana neya mipui omtamna a omani bok nen mitam tak atha chuan Jayme Rukbo atum chu engma lo meya achwa theiti ashata wangin achul leta ani Jayme Rukbo don chuan in po achana sa hleya alua zia kolba ka a hmoi hmul po azat fai veka ama chui theina tur asam tlak pal thil thuwa ati ani apa silaya ruchwaka akar bu chu man chwa ani lo nan asiam danglam boka car chunga light po chu ti en theilovin asiam boka driver seat achanga achwa car light a en lo nana ti ani car achang chuan achwaka Jayme te in lam apan chuan James Los kong kabula aloding reng chu glass chana chuan hmuwa chhuata chingchi tura ati chuan James chuan ngai thalovin James chu darthlang chana chuan a kap ta ni ina soi chutiang bokin Jayme soyang khan Dennis Los po akap lumta ani a chenna a Jayme a shwainu chuan a thomno a pheltir chu a innunga a halral ni ina soya February ni roka korta a chungthu an rel chuan a thil ti dan chu phatwai tumna anei lo ti
chuan kor chuan mi pahnih tha thu boy le Jayme Rukbo thu boy or tirin damchung lung in tang turati anita ani ti chuan Jayme chu anu unaw nu Jennifer Smith chuan a engkol chhun zom ta ani kan video te hmu nu min ti ngei ka be se ya video thara piangi mo ngal theinan subscribe button le notification bell khamilong me sak ve don nya